Our Universe Episode 4 in Channa a chuan Khatia zan lama wainte anin dun nu khan hianjini le te yang te chukhum khata an lo mudun rang maya anan hardun cha chuan an aw na sa in an che buai na sadun le a hianjini chuan enge ka chunga iti ti in an mo pu ngal deuh chota te yang a chuan enge chu tiang min zo he hi ka rumania ka khumani bok enge lo ti zok ti in azod let vele ngal ruma tanga an va chwa chuan zanlama an thil in na burwak chu alo tamin dokan po chu alo nok noaya chutia an chi ai lutuk are nu chuan rilu fim takin zan masalama anom dan chu an ngei to chuak thei chawa khamizan khan ani na taka chuan wine bottle khatsia ina mutha chol kha an tumber ania ma se an ti ti tui ta zel boknen hianjini chuan wine da that chu a phorbel ta zela an du ain an in hnem pha ta ani an pani chuan wine an in dun na dokan an han en chuan an dan te chu an sha chwa pha ngal war wara room lam an han en le che chuan te yang a chuan a camera da thatte chu phorin hianjini chuan thalak saktumin alautin na salhe a thalak dan te anin zirtir ang lob lob bok te yang a chuan ala soi chwa ngai mi alo thalak lama alo mandon tele magazine a thalak an da na te chula chwakin hianjini hena chuan a in soi theina salhe bok hianjini chuan iru ema wanga hetiang thleng hi kan ni anti zowa te yang a chuan ngei to chhuak thutin engwangi nge I chap te kha kalo thlem thei jok che ti in poiti mel takin a soi ve bok an pahnia an botol in nan hok vel an then fai mol mol pa chuan tun ba khi chu kan in le to ngai lowang ti in anin tiam duna te yang a chuan engwangi nge khatyang wan man tlom lu tuk te kol ni karui vak pha ti in a soya hianjini chuan ruwa sur hi ka hwa ti in nin mel takini oma irilulak pen nan in puya ka so mai che ni kha atia te yang a buk chuan ruwa sur hi ka ngei na ti si in tunge trap vak vak zo kha ti in a chang let le a itel vena ni hi chuan engkim hi abwai zo vek zela ni hi so tiang lai ru ma lu so du po ka du lo ti in hianjini chu a phun no no a te yang a buk chuan ka ruma son ka shwai lu che ani lo nangma thu in iluta ka khumai le muzuya ti in thinrim deuh takin a soya an pani chuan anin hnial boina sa hle a te yang a chuan nangman ti fel to ro ti pa in ruma chuan alu san ta daya hianjini chuan uju chu bai puin chote abara te yang ero aruma lu nu atang aron le chuak mi alo thung uju ompa chuan hianjini pon athli thlai ru deuh reng bok te yang a chu aruma chuan ti tur po she chuang lovin achang le amua achang le athua an pani chuan engi an ti ti chu anin nge ven ru ve reng thau bok ani riluti thoven nan uju chu hianjinin pa ka achwa puya ama zana te yang ne na anom dana thianu a shil chuan a thianu chuan engmo inmu du na mo ti in mak ati ema wang chuan a soiring hle a hianjini chuan soyan tung zoi deuh ro mi in min an thupania ti in a thianu chu a khap daya a thianu bok chuan cheng dun turin ani kha in soi mudun tur ni lovin ti in makti takin a soile a hianjini chuan khuma an mudun ringot bak engma thil thleng danga om lo ti in ain soi fe ana sa hle bok in om dun ringot emokatia rin ain in kal thui ma hle mai in chen dun ta ka chuan I du ve deuh to ani lo mo ti in a thianu chuan a zot le a thianu bok chuan I in lo pui pa kha chu a mel che chuang hleinem ti in a chhai pa zeu bok hianjini chuan chu tiang engma om lo khawain wang vek khani ti in an thil in chu amo pu chhun zom ngal zata a thianu chu hianjini thil to na wang chuan a phurna sa hle a voi khat rui hian nula le tlangwal mi zaput dan hi ein thlak vek theiania in mudun nu hian ama hi I mu dan adang riawem ti ten azot deuh chen bok le lama te yang chu a thiantinen games an lo khel hova azan masalama thil thleng angai to reng awangin te yang chu a games khela ril ru a pe thei reng reng lova a thiante chuan an chaina sadon ti a hriat awangin an bula chuan engma a soi ngam lo ma se om dan adang lam ti an hriatin zo na maksak pui pui an zo deuh reng thunga a thian pa pakhat chuan in lo pui nu kha asmartin a mel chewak boxi lova inin kara engi motak chu om to lo mo nangla isingal boxi tia an soi chuan te yang a chu awvakin eng thil nge mo in soile in ata emni atia a thian pa dang le chuan hunenge mo chen in om dun ve to a in pani pon in man hle ni ti a hriat thei mel thati na te inei reng rengem I thin phu han ran deuh sok changte khatyang te kha inei lo mo ti in a zot non le a thian te zo na chu chang du to lem lovin a chwa san ta zoka te yang a chuan ni leng in hian jini mu lova om chu tumma se tlayan ho tur lam ve ve chu an kota anin tok chata an laina sa dun le bok te yang an hian jini a mu cha chuan a thian te thu soi a mel thai ti em ti zo na chu a sha chwa pha zoka an pani chuan soi mei tur po an shelova
te yang a chuan kalo valun masa ange ti in akalsan masata zoka Hianjini chu dar thalangain en pa in engti ka tangkhan nge te yang a ma kalandan hi kalo ngai poimo tak ti in ama le ama ain bemol mola badroom atanga achwa pa chuan te yang anen chuan anin tok le chat bok chumini ber kher chuan an pahni chuan an thil ti engkima chuan an chelai tluan par hi ani ber mai te yang a in bolai chuan Hianjini chuan kongka kikin izo trepem thil poimo lak tur ka nei ania ti in aron audeu seka dar thalanga chuan ani po in enin engwangin nge ani kha ka ngai sakta kem em ti in ama le ama ain bemol mol ve thobok chuti lai tak chuan aron kiknon le a an hoi kwal chuan Hianjini bra chu chhuata alo tlapala te yanga in bol zo chuan man mo takin ala ngal te yanga la in akeng chhuak lai chu alo mu sham peka an chelai dun le na sa hle ani za zela te yanga chuan tukver hon atuma a hon thai mai lo awangin Hianjini chuan awa hon sak thliron tholu chuan Hianjini sam chu a chem leng siaw siawa chuta tak chuan te yanga chuan Hianjini chu thlirengin Hianjini chu angai to chhun zom na sa hle a ama zong a in mel tha ati in a endeu rengrengot a thian pa thu soi mel thati na te inei reng rengem I thin phu aran pha changa omem tia a soi kha a she chuak zoka a thian pa soi ang cha chuan a om mek ti a in shebok ani lelama Hianjini chu te yanga ang bokin te yangan tepsiam thapa a korban a hlim chho chuan a thian nu thu soi du riaw na te inei lo mo ti chu abenga aron rinon tlut tluta a korban a hlim chowa aban sekte ulo langte chuan amit an la thar le ani ti a she chuak te yanga chu a thlir de vungvunga te yanga chu engtiklain nge chu tianga alo en a she thiam bik to lo hle ani an pahni chuan an ril ruput mang a in thlak tanin an she ve bok an pahni a weekend an man zo nu chuan Hianjini po a hna a akal le ta a Hianjini chu an tima chuan no pangber le ama cha mi thara ombok awangin tima member dangte chuan deu so tak takin an tong khum thina arwa man na siam te chu an team manager du dan ani lo thu tele a hna atanga aban vat an rin thu te an ban ma nge ya ama aban na thelu chu a tha jok thu te an soi khum bor bor ani office a chuan an team manager te nen chuan meeting an neya yan sang chuan project poimo tak an ti tur theu a pehlom Hianjini chu an project thara chuan ti tha ti ema wangin an team leader chuan a room lama soipui turin akova Hianjini po a thorim na te a thlon bik lo ti a hriatin a hlim pha le ani in lama chuan an thenom pa le te yang chu bol hlo pe na hmuna anin hmule hlola te yang ane na anin nya lai mek chuan anu chu lo langin engwangin nge meizal hi izuk sia abung hi botola da su ka ti kha ti in aron hawa te yang a chuan phubalak na rem chang ti in an thenom pa nu hena chuan afapa in meizal a zulai a mu thu chu a soi reserve an thenom pa chu zoi dewin te yang a hena chuan a phun nung nung te yang a chuan nangma wangin poisa tam tak boiler leinan ka man pa a in nei tu hena soidon la in phone la thei box si lo tia soiri chu an thenom nu chuan a lo she pha a an thenom nu chuan in nei tu chu shila a pek le chewanga ya ni chu ti dan kan zong don nya ti in a shila chumi an soizon nu chuan an thenom pa bok chuan khonge idwat lai du om deu kha ti in a zot khera a chan ma in Hianjini chu na atangin alo ho che a an thenom pa chuan phubala let vele in te yangan an boiler siam la ya nu pa ang maya in soina chu Hianjini sha tur chuan a soi chwa sak vele a an thenom pa thu soi chu Hianjini chuan omse nei de ulheka a shat awangin te yangan hena chuan kanin kar chungchang hi engtine mo isoyem ni ngatinge note ang maya du om ti te kha a soina chan ti in a zota te yang a chuan nangma kha du oma ti wang che nyang ti in a soi dei thung an soi zom le ma in Hianjini phone ari a an team leader chuan na chungchanga aron kola Hianjini chuan phur devin minute somni nuwa azo therin thu soipa in a laptop chu on ngal thuai thuaya anin biak lak lo lai chuan uju chu alo treri thuta yan songa shat chu a hlo ema wangin te yang a chu amit mai ngal wat Hianjini chu thil dang azon kwal na lama a in chui palle a te yang a chuan film khur ro ti in aron tong revele che bok yan songa shat a hlau lutuk chuan TV hi kalau tiring deuh thina na thodon chuan on lo hian kom theilowa ti in ein soifel ngal zung zung anin biak zo chuan te yang a chuan in team leader chu aval ho om ve tinge ichi ai chia maya ti in azota Hianjini chuan an project thar chu amata na poimo ziale an team leader in arin ema wangin hun apek bela chu wang chuan a thori mangai thute ati theizia mu tir nge nge adu thute chu te yang a bula chuan asoya te yang a chuan tu hne na mo ti in azot leta Hianjini chuan soidot a she awangin mitam takin ka theiti hi an sha tanga yelom kan ti ma ke ma hi en chin kan me ka chuwang chuan nakal chung chau nilovin in lama po ka thori ngai do na ti pa in te yang a kut chu awwana kan project tho chung hi chumin puile theyangem
uju hi ama kanin tiam ai khan ilo en kolbel thayangem ti in azota te yang chuan chutia akuta wan chot chu mak ati in achelai zui hle a ti ngeina ashat mai biklo awangin arum lama chuan alu santaringut zok Hianjini chu an team leader hena tlak lumsel atumna lama anna chu thane mangai em maya te yang chuan tongka a angai sakzia soisi lovin ache zia chuan alantir da zok thina thanem angai em awangin tleiwar thakten na chu athoka amela chuan achaw hle ani ti po asya thei in lama te yang chuan in ti file uju chu alo en kolvek boka in ati final lama chuan hianjini thalak lui chu enin heta hi chuan akiu deuh hle mai a ti in ama in anui de uvurvura Hianjini le khapoi moda na boma chuan lo tling nge yang che o hianjin ti hi alo inzia ka angai to na chu akal thui pha na sahle ani chutia ina ti fel lai chuan ro asur chera hianjini na ro asur hi chuan kalim veng thin ti asoi chu a she chhuak zok chuminia aruma ti failai chuan thuthleng hnuaya artistic karlo om chu amua wainan inzana an dan kha angai to chhuak le hianjini thu soi chu she chhuakin ani le u chu har satakin annung chhove beka in nuam tak lwa turpon poisa an nei lo awangin an phutok in thawak lawa chuan an cheng thin ani te yanga omna ruma po alu du lo na chan chu in chunga artistic kar in bel chuan a u ne na anin lwa thin a sha chhuat tirwang ania hianjini chuan soi chunzom zelin ro asur apiangin a u chuan ni hliap nen bastena alo nga thin thu te ro asur chuan anu anga ya acha thin awangin a u chuan pancake tui tak asyam sak thina chuti lai chuan a u zok po chukum som panga mi chau ani a u nen anin mu to per chuan hemi ruma nge hian na sataka atong khum thu te chu asoya ama chu a in thiam lo hle bok ani a u om tak lo awangin engtika ma pancake tui tak po ei ngai to don lo thu te chu lung chetakin asoi bok ani te yang chuan hianjini thu soi shereng chungin chumitlai chuan u siam sak ang thin che in pancake chu hianjini tan alo siam sak ve a darsari apel pon hianjini chu alo le holova u ju hena chuan inu te ngai to em ro asur boxia ingai to ve dewem kan kol chin don ami ti ten abemol mola u ju po chuan o ti in alo chang ve mai boka te yang chuan nangmana o iti wang chawin ka kolang ati zai bok hianjini chu awakol tange ya hianjini chuan meeting kan zo chi a dinari 8am kan office bulchia hian chotui taka an siamna dor oma karon lei ho do nia darat vela chuan kalo thlen man karing atia te yang chuan athil siam chu soilok du bik lovin in lama kan nei ang hi eila ol samjok te yalom darata chuan ilo thleng manang mo tia azo mek lai chuan an team leader yan song chuan hianjini chu aron kova a hna tlema zong an lati zo lo chu amamo thu aron soya Hianjini chuan karon kolle tangche ti in phone chu ada a hianjini nen chuan message in anin be chhun zom renga te yang apon an ei tur chu a pe fel vek to bok kati pal tlem hun man shat kalangai dona ti in hianjini chuan message athona ingtika ngei lo hom hanang ale rei donem ikal san lok theiri lovem ni ti in te yang chuan athon let le a hianjinin sana an en le chuan dar kwa alo rider to mai minute som thum nuwa kalau thengang ti chu athon le a yan sang nen chaw anom to awangin an pani chuan an horwala yan song chuan keima wangini hotlai si a ro asur bok nen kalo thlang che chumi pa chuan kam project 30 pok an soi pa thayang ti in chuan lam thatak asiama te yang chuan uju hena chuan bastena ni hliap nen ka wa chan mai yanga ama ka du wanga ti po ka ni don chawng lova ma ni mishing pui chunga thil thati mei chau ka ni don thowa ilen huna chuan ishe thiam chhowe zel mayang keima atang hian inzirang che ti in uju hena chuan ain soi thiam mol mola te yang bok chuan inu te hi ro adawa wanga adam lawani chuan nangponi kai ve watanga kan boy pha chuan keima bok ka boy le ber dona ani empty in uju chu azota uju po chuan rang takin o lo ti ve mai bok Hianjini ashwai dona wangin te yang chuan uju chu an then om te hena chuan lo omlok turin an hut chia Hianjini message athon ni hliapi ne yem ti chu Hianjinin a reply box silova bastena chuan anga grei hlea bastam taka kalyam nu chuan abeidongin homai atuma chuti lai tak chuan kar pakhata tangin Hianjini chu aron chuaka aron thla tu pala in Chase Martin asang chhale bok ani ero chu sleeper ne na omtlong bok nen ain te khin chuan a in sidril ru hle ani an pania an ti lai chu a thlirenga Hianjini po amela ahlim hle ani ti asha thei Hianjini na mu ma chuan kalsan atuma chuti lai tak chu Hianjini chuan lo mu in te yang an ni hlap kengin alo ngak ti amuin ain thiam lo hle ani te yang chuan kalsan ngalin thil chu lawa karil ru ka ti ha mai ani karin alo hodon ti te chu message pon ron soi mai turania ti na phun no no a inan thlen nu chuan te yang chu alung oi lo hle ani ti ache dana asha theya in thiam lo deuh chungin Hianjini chuan ingtia re nge min lo nga a khatiang khan min lo changang ti rin ngai na ka shelowa ti in asoya te yang chuan
ni hliap ne na min lam tu tur po ka nei to lo ti khan isoya I nei hle ani kha kar nga tin lo mi lo ho ti in ngei devin asoya Hianji ni bok chuan ro asur na sat ema wangin min ron thla ho mai mai ani kha kan team leader khan atia engwangin nge in team leader chuan aron thla ho che chuba ka ni hliap nei si lovin nga tinge khata khani chuk in ko thlengi ron in thla tir lo lo ta che ati chuan Hianji ni chuan achana omalom ati dek deka I chuan lam kha ka ngai poi mo lo ka she pei lo ti pa in room a chuan alu san ngal Hianji nin do kanan en chuan a pancake tu per mai a u siam sak ang cha chu alo oma te yanga thin rim chan po a she thiam ve ta deu te yanga chuan kongka ron hong le in mi nga hi ka thil huat berani thutia mi hlen theilo chu tiam to ngai su ang che ti in thin rim takin Hianji nin hena chuan a soya sonu chuan Hianji nin hena chuan a in lo pui pa chu Emi choina assistant a man thu ashila te yanga tan chuan a minglan na chu thulom om tak ni ma se ama tak ero chu ai nge to pha na sale a Emi cho photographer chuan magazine a thalak an post na assistant minga chuan te yanga ming chu a thailang ve a interview an nei na a chuan I assistant te ming reng reng hi I thailang ai si lova tuna mi hi chu adang lambi khle anyang mo ti in an zota Emi cho chuan ni e adikalom ani hi chu adang lamin athiam hle ani ti in a chang chuta tang chuan te yanga chu mi in an shat pha in kol po adon na sat pha hle a Emi cho chu shelo po anom lo awangin assistant ni po chu thillu tak atling ani Hianji ni po chuan te yanga lom puinan magazine chu aron hon ve a chuti mek lai chuan a phone chu lo ri in Emi cho ne na tangin kol adunga camera engpo ane yang ang chu kenga a address ton na muna chuan kal turin aron ti a chu thil chu atan hun thatak ani Hianji ni chuan ikal ngei turani ti in ashila ka soi to kha thalak lam ka cho san to ti in achanga high school kallai pon award te po idon thu isoi kha ituina berani thu te po isoya ti in Hianji ni chuan annor lui le dewa te yanga chuan ka soi to kha tu na hian ka na chol kala mai mai ri ani hi ka na kha kale bang le nem ba ka camera ka shal vek to engma ka nei to lo ti in akal she awangin an hial lui le a camera I nei reng I birthday ai don kha itana hlute mawangin adang zong itiral pon itiral ve phalo pakhata om kha ti in Hianji ni chuan akal ngei theinan a choinon le a hetianga Hianji nin camera anei ti asha chan po wain an insan khan te yanga chuan chu camera chu atana a hlut ziale tu emo pe kani awangin angai hlut ema wangin a pei phallova a pe tu chu anga kreng thina alolan mai lo awangin angai changa piangin a bul hnaya thilom te chu thla ala thina chu ta tang chuan thalak chu atui chho pha ta emani ti Hianji nin hena chuan a soi veka Hianji ni bok chuan I thil tu ber ile nei thei chu ka thikri rul he mai che I tum viau po a I thla thei lo thil ani empty chu I ti chin phot lo chuan I she thei don lova chu wang chuan nangma nge in I zon chho anga yani I thla thei lo thil nge I thla phal lo thil zok ti hi eng thila po pui inga yani chuan ka pui zelang che pancake min siam sak mana lom thu soinan po ka tinge nge yang ti in a shil chhun zom zata Hianji ni thu soi chuan ni lengin angai to na alu a hun rei tak ai nge to nu chuan kal tur chuan aril ruwa siam felta a Hianji ni chu kolin Emi chon he na kal atum thule darsari ma alo ho turin awashila Hianji ni po alo hlim pha ve hle tun tum chu ka thutiam ka hlen nge to ang ti in a shilbok Hianji ni chu darsaria ho man lo hlavin ni dang zong a in chu mini chuan a thokrim hle a akha tokin sana chu a en sek bok ma se tumlok lo thil a thleng le ta thut mai yan song chuan zan in chu kan hotlai deu angai don ani ti in ashila an company tan an na chu apoi mo ema wangin airport bula hotel room pakhat chu na thonan la in an pani chuan an client tur chu an lo nga angaya Hianji ni chu athut ya manga om le thei tak lo awangin she om ati hle a te yanga chu kolin ain thiam lo thule a na a kal hlan chuan an thenom hne na uju chu lo da ri mai turin ashila ain thiam lo ema wangin ngei da madir ngal mol mol bok te yanga chuan uju chu hnu chhia top ain an hno tho na lama chuan a shwai ve ta zoka uju la ni dang ang lo takin a trap reng ringot uju la ni dang ang lo takin a trap reng ringot maya Emi cho address thon na mun an thlen chuan studio lo in set dan chuan te yanga nun hlui a kai thau soka a thil tumber ti chak na po chu a kai tho pha bok ani te yanga chuan a camera ken chula chhuakin adang zong chu a pei to awangin anei chuna lo ken thu ashila Emi cho chuan eng camera po mangla darkar thum chung hun ka pe ang che nangma ti thin dan le thiam dan ang takin thla chu han la kwal vel te le ti in te yanga chu ashil te yanga chuan a thalak na mun a set fel vel chuan a phur thar hle a uju chu a thalak na vela alo tlan kwal reng awangin ama chu modela mangin thla chu alak sak ta zoka uju la alo om thadu phian bok
chuti mek lai chuan yan sang le hian jini te chuan na an lo thok meka hian jini chuan college an kal lai pon tu nang bokin yan sang chu an team leader ani chin lai te chu asoi chuaka college an kal lai assignment an ti dun chin lai te chu lo langin an chan dang ten an ti pe ve lo awangin an pani chau chuan thanem ngai takin an ti dun china an na thopa chuan hian jini chuan chu tianga an ti dun chin lai te chu angai to chuaka hian jini chuan tu na kanom dan hian group project kan ti chin lai khamin ti she chuak scholarship mu theinan khan zan khotei rek thleng kan ti dun thin kha ania ti in asoya hian songa chuan scholarship wanga ti ka ni hleinem itana ti alom ka ni zan khwai bula om ka du thin wang khan ti in asoi chhuaka chuti lai chuan te yanga thalak lai chuan uju chuan athil khoina lama akut atikak pal lo maya athalak laklo lai chu da in man mo takin te yanga chuan damdoi in lama ashwai ngal uju chu treatment alak tur damdoi asan de ule ka wangin ama en kol tu ming sign chu angaya ujula atap na sa boxi nen te yang ril ru chu abwai hle hian jini chu akol mol mola ani la in an client an mu chungin a phone chu motora alo da dei boxi karan lu le nu chuan miss call som pakwa alo oma te yang a chu call letin khongai oma engwangin nge koli pik thailo ti in te yang a chuan avin deuh thota hian jini chuan thilman mu thlak deuh om thuta an ti chuan note dam doi na ti in ashil ngala yan sangan hena chuan khoya emokal lo ka ngai tia soiri te yangan an sha chuan angai dan ani lo hle maya man mo takin damdo in lam chu hian jini chuan apan ngal bok hian jini chu amela ain thiam lo hle ani ti asha thaya te yanga po alung oi lo ani ti asha thai bok an pania an thudun lai chuan hian jini chuan ama sain in hena hian ka in nga ti rang thin se awangin ngei dam dil che ka nga yani ma se engtin nge uju hi ain ti na ta ti in thiam lo deuh takin azota te yanga chuan engwangin nge phone kha I chan har em ma ti chu azot let hian jini chuan ka ti pal ka boy emani ti in achanga te yanga chuan thohal pa in I boy chan chu ka shelova ma se nau te kha en kol tu ming sign thlap lo chuan a hliam kha an thui theilova chuta kol ila thei box si lo mi nga hi ka huat ber thilani ti ka shil to che kha I hlen theilo tur thu I tia mi voi engsat nge ni to ang ti in azot let le hian jini bok chuan ka mo phu na hlen theilo hlavin ka thokrim ma ati lai chuan te yanga chuan tu tan nge mo phu na chu hleni tum nangma po in chin fel theilo lain note en kolte chu ile tumamo ti in thinrim takin asoya hian jini chu angoi de wangwanga nangpo tiang cha kha ka zot veang che uju hi chata ka lo en kol tur inya sin atia te yanga chuan atira tangkhan ka shil lo che emni midang en kol thei ka ni lo zia ka soivek to kha in ngai to chiang ro ke hi note en kol tura thu tiam kha ka ni lo nangma hi ini note en kol seilian tura ping sign tu chu ke ka ni lo ti in a shil non le a chuti mek lai chuan doctor chuan uju chungte chu aron kova doctor bok chuan rin a in a hliam an lo hlova ninga hnu vela chuan a chuak thei mayang ma se no te hian mut du lo emo mut thei lo changte anei chinem a changin jinglam har ma angte emo amut huna mut du lo angte ti in azota hian jini chuan kalau chin cha vek lo na nga tia asoi mek lai chuan te yanga chuan lo pot chatin tun na hian puak po in minute som pangan huwa a har zela mut pui lo phei chuan minute som ai rei po ama in amu theilo a chap nga zel bok ti in aron soya doctor chuan an no te thil to na wang chuan anxiety alo nei vereng thu chu ashila ril rulam nat na chu tak salam ti nat ai po a hlo om thu ashila no te mai po ni ma se an ril rulama an thil to na zirin enge mohong anei china wangin en kol tu te an tran ho apoi mo zia chu ashil bok ani te yanga chu in an hon hu chuan hian jini atong khum dan chu ain thiam lo ema wangin a chwa san ri da zoka ain thiam lo ema wangin dora chuan kalin an pathum ei tur chu lein a hon sak bok ani athil le chu eidun an tum mek lai in doorbell aron ri a hian jinin ava en chuan an team leader Sonyang ani ti ava mungal unit zan hi le parukna in nei tu ani thu chu asoi ngal boka hian jini chu ameng phok na sakher mai engtin nge anom tak zelang ti chu episode danga kan lo en le donya